Music khawvela mi ropui te zing mi. Country music legend Kenny Rogers chu March ni som ni zirtawpni zan khan kumsom riat pakhat mi ni in a chenna inah a boral a thih chhan hi Awmlai ani. Kenny Rogers hi August ni som ni pakhat sangkha zakwal somthum pariat khan Houston, Texas a alo pianga. Kumsom ruk chung te meu jazz, folk, pop le country music mangin khawvela thengil to lo tur hlatam tak min nut chi ani. Country Music Hall of Fame kumsang ni som pathum khan laklu ni in kumsang ni som pasari a Texas Country Music Hall of Fame laklu ani bok. Single hits number 1 ni thih la som ni pali zetanaya iwesa ringot po album copy 50 million shalin khawvel puma 100 million chuang a shal thei ani. American Music Awards som pathum Country Music Awards parukle Grammy Award po voithum lai dong to ani bok. High school kalaya apoy sa khol tlem mangin guitar alaya chuta tang chuan a music career chu alawin chantani. Kumsang ka zakwa som nga top lama chuan mi ti shiat lo hlo chanin kumsang ka zakwa som ruk paruka chuan local band The New Christy Minstrels sa vocalist ni in a hlotlin pui chawhle a. Kumsang ka zakwa som sari paruka chuan ma ni zayin country music lama akal chanta a chumit nu loka tun thenga mi ten kan lo shiat na hla The Gambler ti chu alolar pui ta em ani. The Gambler hla awang hian Grammy Award po adon pha ta hialani. Sangka zakwa somret pathum kuma chuan duet choi theilo Dolly Parton nena ansak Island in the Stream ti chu aron thlole tatak taka. Billboard Hot 100 ta country music number 1 ni rei thei ber din mun aron hau ta hialani. Ami mal nun lama ve thong chuan Roger anuna hian mechia te hian munan lo lo ave na sa ema nupui panga na yin fa panga anaya anupui panga na nen phei chuan kumsang ni pali khan fapa phirdu tak an nei nge ni. Kumsang ni paruk khan Roger chuan plastic surgery ati thu aron soi chwaka amaro chu abe sei ang alo ni lem lo ti asoi tel bok. Roger uina thu hi mitam takin an post na sa hle a. Country Music Association chuan Country music chuan khawvel history adai to ngai lo tur mi ropui Kenny Roger kan chan ta ti in Roger an ui thu an soyani. Achian thaber le adoit pui Dolly Parton po in hetiang hiana posa an kalbo sanzit chema chuanin engtiang takin nge imangai ti isingai lawang. Kumtam tak chung ka chian Kenny Roger nen hian hunlim tak kan lo mangdon to a rimoi le kan lo tlin na mai baka mi ropui le chian thatak ani awangin ka mangai ani ti in.